Champhai College hi Mizoram stream nei tam ber pol kan ni a BA BSc BCom le BCA nei kan ni a hengan hi wang hianin zirtir tu hi kan nei tam chu sim sima ti chuanin MZP Champhai te hianin zirtir tu kan nei tlem kan ti lawa tutin hmunah hianin kan dil mek heng political science le economics sa hianin kan in dei lo kan ti mai zo kan ni chu wang chuan apum pui anga thir don chuan kan nei tam pawh ani mai theia khalai kha kan dil than ber ani lo ani ti chuanin section post somni pali oma hianin regular hi somni le pasari chawan oma chung chu a percentage a chuanin 61.36 ani a regular post a hianin a phei chuanin Champhai College ISR ni college sawng pasari lai an nomani ti chuanin self financing kalpuina department tel lo chuan contract le rusa ti te part time le casual nen chuanin zirtir tu nei dan hi 115.91% chaw ania Champhai aya zirtir tu nei tam college hi pakua lai anom zawk ani ti kha kan sema sadua ti chuanin tuna kan zirtir tu kan nor mek a hianin post science a hianin post pali a pathum no khania ta chuanin post science big a hianin Mizoram puma section post aya tam nei zirtir tu nei college hi pasari lai an noma ti chuanin economics a hianin post pathum kan neia regular a hianin pahnih in aron filapa casual pakhat kan neia tirwal chuanin college a chuanin zirtir tu pali tel mamo ani a NEP aron ni atang hianin CBCS a pakhat ni thina kha paper a hi pathum aron ni to awangin zirtir tu hi nerona anasa maya ta chuanin economics a hianin Mizoram puma section post aya nei tam college pangalai anom bokani sarkar na inbiang po kan nei to a sarkar nan po inbiang nei to ni a tuna zirtir tu semrual na nei antum po tha kan ti in kan thlovia amero chu lekha kan submit in kara te khang song song a khanin kan lekha in bo zuir holo je kan she a ni somthum le pakhat zana PR kan so nuwa chau August ni khata chau khan bo zuir ni ti kan she a chu wang chuanin tuna kan ti kan thil ti a hi kan lung olo na lan te kan kalpui kha ni a chu wang chuanin he semru na hianin kan sokat na kan dila ta chuanin assurance dealin he semru na hianin tuna kan ron deal mek economics le post science a hianin minda sak thei turin in tiam thegem ti in kan hange na amero chu kan sarkar lam pangten assurance kan pe che thei lo chewa thei top chho che kan ti thei ani ya ti in min changa chu ka hange tu a thei top chho ani rumat kha chuanin he kan dira poi min pe lo mai thei ti kha ren na oma chu ngani wang chuanin kan nei don che kan ni ti kan shet lo wangin tun din muni kan thleng chho le ani a helai a hianin siam ro le phak thei lo kan ni lawa nga po kan du ani amai ro chu he kan din me ka hi kan nei nge ngem ti thu tiam thu ziak te kan han be sei ve a chung ka chu sarkar lam pangai min ti sak thei lo wangin tuna hianin lung olo ne kan lan te sun som zel don nak tu ni saria po hianin lung olo ne kan lan te sun som le kan tuma hengan i wang hianin Champhai mi pui te pon min shet puya min thop kan be seya he kan du na hi tuna hianin zirtir tu min pe ha se ti kan nora hi kan in nuk niam viau to a assurance kan hak to ni he zirtir tu siam rual na hian economics le post science kaman pengeng cheuti a thu min da sak thei ni chuan MZP te kan in nuk niam thei ni ti ka han sei bok ani